Kuari sang he kuari hi kan khuat tanga KM rukahla ania ke ni chuan kuari huai nei kan ti mai thin kan kholam tanga kal chuan khothlang lama kal zelin KM rukahla ania he mi kuari huai nei omna tanga oi thum koili vela kuari pakhat a tho boka khothlang lama kal thin driver tam tak chuan an mani mai chuan he mun hi zanlaya chuan an kalpel ngamlo fotrin ani soidan chuan hilai kuaria hian nula thuam na war ka in thuam an mu fotrina kuari huai nei bulmaya hian thingsen kunglian em omboka chu thingsen kunga chuan nula thuam na war ka in thuam an mu fo bok train a chang le tu huilara chuang te chu lungthil ten halovom thina ani lo pon an bike chain te alo ti cha saka chang le an bike te chu athitla thin ani tum kha chu 407 chong te lam tanga local driver hi hlau emin kan khua aron tlan thleng rama bazara purin omatina lutin ria adil tangota athil ton chu ti hian asoita ani in ko nai zo ka kuari so karon tlan thlen don atang son kapma a nulak kor war ve kha hi akal zela kuari ka thlen chi son ka motor hi arit ema ka tlan pui zo lo ane tlan lui traw ka tum ngela kuari mun so chu ka tlan pel thei rama ka tlan pel nu chuan ka ha dam songa ma se nakina chuan ka hnung lam atang hian dingro anung hi chu avote mai achunga khan karon thu ve don ati tamaya din phei chu kadingam lo ma se ahmalama chuan aron thulut ve tamaya melpo kamel ngam lo ka taksa hi avot veka ka multhi hi ading bok ane ka hlau lutuk hoipo hoisan ngam lovin karon tlan thleng thei ram ani zanina chuan lunglei lam kapan ngam to lo ina hian min ria tir mai ro ti in purinom tina chuan ria adila ariak ta ani he kuaria hian na thok tu mi chi sang an lo om to a mi pali lain nunna an lo chan to ani chung te chu chewale manga an pani hian barmalam an ni a chuba ka chuan murmuale sukhrama silchar lam mi ni in an soi chewa barma mi in vanduina ato mani chia athil ton ni an soi chu hetiam hi ani chewa chu zana chakai chiturin kuari thlanglama luite oma chuan chakai chiturin akala chu chakai achitna lama chuan he kuari huai nula thuam hawar em nena in thuam chuan alo bia he kuari hi mana ta to kan chen munani a helaya in hi kan rem tilo chuak vat ro I chak ai man po kha chua vek ro I hon lui chuan I chak lowang ti in awawa chumi zan chuan chewa chu hlau mel emin kan buk aron thleng le thei rama chakai po pakhat ma alo hon lo atu ka chuan na thok turin kanin siam le ta sok loma ma se chewa phur lo mel kan mu chuan ke ni chuan ni zan lama athil to na wangin a phur vak lo ni tura kan ngai dewa thian pasia ma chuan chewa local ro hlo mu lo ai chuan a hmuna a ming talin han thu mai mayang tin asoma a local ve maya chumini chuan khwa alum le awang ngin chewa po chu kuari bul thu ta chuan a dai hlim lai dewa a thu a keini ho chu lungverin kan boi hle a kan ver zo vek nu chuan tui inin kan chol ha dam mek lai chuan rin kima tui ri khwa chuan chewa helama local ro kuwate e ho wangu ati fel chiatin lung
patling pomvel tur chu ron tla in chu lung chuan cheu chu aron dela ka po chon lovin aboral ta ani hemme nu atanga thakhat vela mang hi lungin adel le a ani po hi anunna ani po hi anunna achana atukhuma tanga lungin delin aring ru hi atliaka tin anung thla hi aru atliak na sa em bok ani khothlang lamakal thin tam tak chuan he kwari hi kan hria thiam mai karinga a chanchin hreto po kan om thei bok ani ole he channel hi alo thanzel theina turin khongai takin milo subscribe sakla milo share sak bok turin kangen mol mol cheu ani e